hào chúng mình cho mua ở dài khác ring lầu rèn á chân chú zia chú anh cần chịu mấy miệng chú bộ rock in mông zia chú tấm tắc chú làm World Cup MZE hawin mi zo za mi in zoom khom pol ti kha ni ta ni chu kha ni an book vek to ni chu Friday thleng khan an book ta chuan MLTR on concert tura khan Khulai Tribal Art Center ti vel te man khan tum do ani chu ma se atoba chon an lunga dum thengang lo ta lamwal nge chu lamwal nge ni ati khan lamwal an beta ma se eng lo hawin MZE hunan an lo book to wang khanin lamwal chu MZE ho kan international artist an lo ni ve wangin okay ke mani event po Friday za na event tour Friday za so hit ber ni ta san chu weekend in tran hun ni ta khami weekend in tran hun na khan Friday za na chuanin li kan ti lo me nge Thursday za na zo kan award show kan son thlang en ti tan son thata ni chu an son thata chuanin MLTR chun ki an ta ni chu ma se kan ki an cheu ni chuan kan artist hi in lo ti lar ve tur ni te om po om reng bok ta mani artist sem promote ve du ni chu wang chuanin MLTR ho Friday za dan zai do ni chuanin ti khanin lo kan artist lo za year ve ron tia khak chu ke chu thil om lo ka ngai lem lo ta chu wang chuan MZE video chiam de nge MZE ho ina in lo plan ve kan ni chu tiang kha tia ga in lo thing em avati kha MZE kha vadem na tur ka shami alo ge chuan ke mani taila ka spot thaber ka pek cheu chuan ka artist in lo za tir ve mai tur ani ti kha ke chu ka ngai dan ni mo chuanin a shim an lar lo shan poni lo ta YouTube a po million views mu tham tha ve kan nia chuwa chunga ti mizoram hian a mizo mi puithian ka kan deu tak chiam